AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdonia Pasaltha RALDOTAWNA bung somle palina Ziaktu Marina Punte Ziaktu Edialapa Punte nimin lama ramri boya vaireng telam kan kala wangin lizan lama story te kanon da theilowa in misia thiam na thui tak kan ngen tak me wani mun pui Pasaltha sai thua ma chuan akoi mi som ni zet te chu meicher noya malam apan pui vezel boka chutia nuchuya kong an bi phezel lai chuan ding ro ti thot thom chon theta an ma sia ma chuan RALDOTAWNA nge me chu aron pen chuakin thalthian aron tin ko wa maya chuta athala chuan thalfang pathum avorun boka RALDOTAWNA chuan min lo zui lo turin chiang takin ka hril cheu khan ka hriasin mole ahan ti hul hak maya mun pui Pasaltha sai thua ma chuan kanin tong le nge yang kati kha kan thian te thi sen hi a thlonin an luan ral karem ti lo aron ti vele tangat maya RALDOTAWNA po Pasaltha rum rut maya li boka anui chuak ta hok mai bong zar wal rual te ro chuan chutiang huna anui an hrengai silo an rap lek lek zok hel maya ni chuta anui chu top ngal chotin an thisen chu athlonin aluang ngei don ni hi chupa ka in thisenin ala bel zui don le ngal ahan ti hul hak maya Pasaltha sai thu ma chuan I ar pachan lai wang chuan I tong huai hle mai mo I thal fang pakhat awang khan fam khuwa ka loi hlei lo nge ahan ti tharuk maya RALDOTAWNA chuan rang taka chhang let watin pathum zok male pakhat po hi tan chuan atok viau mai ka hria kan han en chin donem niang ahan ti zui sal maya Pasaltha sai thuam po chu azam hle to mai thal athani vai chuan athima satur chu ani ngai don ti po a hre chiang tu ni ma se I thi pha ve chiak ko pangle ka koi tingen bu musom ni zat I taksa lu meu chuan chele tur yom to hawlawang aron tilet ve tangat maya RALDOTAWNA chuan atoke I tong tam tama ma tha kher che atul san lo nunna tlu chia I riat karing in ral thuam ka rang takin pai tharo tuna ahan ti vin tur maya Pasaltha sai thuma chuan du talawila ahan ti le khera RALDOTAWNA ro chuan in du lo ni chuan in thi vekang chuta ring zetin bong zar wal rualte ahan ti zet chong an sir ton ton tang chuan ring mang khen hian kan tol ngai lo an ron ti zet chong an phuchiang hlom kher mai klema la rol thar deuh ta phei chu an khur ta luk luk maya an jun fep te po an thlau hial mai thei chuta thalfang bo sanen an ron chuak ta thup mai le an meng phar ta on mai Pasaltha sai thua ma chuan an chan a chia jiam mu chuan mi in ding lo lai hupi Pasaltha ji apo ka ngai love ala ron ti le fan maya RALDOTAWNA thinrim a chau chuak to kher mai le nang ang hi chu hriam manga be tla ka che po ka ngai love ka tha lo na chan tu che soi tur hriam ti pa chuan apan nai ngala a thal phang chuan a chal si deuh tho chuan a tin taran mai Pasaltha sai thuam po azam che ve hle to mai a koi tingat phei chu an lo tre thota mun le muna aka chil don emo an lo ti man hial to ni voi khachia hun thadang ka peleng che thal emo chengrang mangin emo kanin beyang idu zok thang ro le kein thal ka mang do ne aron ti chuak ta sak maya Pasaltha sai thuma chuan RALDOTAWNA mela du thang lo thelo ani zia chu a mu chiang ta kher mai le thalai chuan chengrang ul samjok ti hrein kein chengrang ka mangange aron ti chuak ta
RALDOTAWNA chuan anaw te chu mei che en tirin ti hian anin be dan tur chu a han soi chuak ta a leya kan man ro kan da ve ve ang chengrang man dona wangin a cheng I kausa theilo wang ke point ka thal fang ka volok don lo wangin a han tia lompa hian chengrang aka pu rol chin kan man ro kan chu ve ve ang ti in a han soi ta dap dapa ti chuan anin be na tur chu mun an lo kian ta hloma meite an che al lu nu chuan bora chuan in ring rule a han tia an ni pan hi po chu anin ring phen phon ta hle mai Pasaltha sai thuma chuan a chengrang chu leya ban rem mai tur chuan a han da RALDOTAWNA point a thal chu da in abula thal fang chu a han di pur boka anin ring ton ti an hriat nu chuan bora chu an mu theilo na tur chuan a thim lama atol bo zui te thoi mai anin melreng lai chuan voile khata chengrang aron out ta thut maya an chedun ngal ta phat mai Pasaltha sai thuma chengrang chu po ngal thut maya ma se poi zong a khoilo chiangai RALDOTAWNA thal fang a ngonga atlak zok khan atum fulovin atutur van vor zongin amit pok le khelo nia chu thil thleng zet chong Pasaltha te in bei an mu to zonga mu nom le rap thak ber ani hial ome chu tiang chu alo om ngai lo ni boka an cherang don sia a zo pot hi ani rangot mai chu tia an Pasaltha chuan vor ber mai lutaru mai an mu chuan mun pui wal rol te chu an meng phokin an jam sekher maya an Pasaltha sai thuma chengrang chilek ne so zia an the chianga ading changzoka atan nge an lorin ve te lu nen ma se thal mang zokin an ne ta zok si makti tak mai chuan RALDOTAWNA chu an en thap maya khatia chengrang aw chi khan RALDOTAWNA chu lumson watin alum rol chuan athal le thal fang chu charin rang zethian aron thlo chuak ngal khani arang ti pilam hi anirngot mai bungzar wal rol tela chu an ho ho ngal dur tur maya chu tiang ang taka in bei chu an lam mu bik lo ani wangin an Pasaltha chengrang le thal ka thiam lu tuk chu an ngai sang thar zol kher mai chuta midang ti ve chin du in lo mem hei kan Pasaltha te hi an za zek zek ania a han ti meu zong an khur ta dur tur maya bungzar wal rol hola chuan ka dotange ti in anon pen chok thup mai zong an ti lo top tur an ti chu an the chiang ta kher mai RALDOTAWNA chuan rum deuh mai hian tunge in Pasaltha ron dot don chu kan Pasaltha tela adot tu ni anin chu vek mai si a han ti le meu chuan an vain an thing thria kan tlome khongai taken Pasaltha kan nun min zo ram ro an ron ti ta chul maya RALDOTAWNA chuan tu thu pekin nge minon zui a han ti vin thota an ni la chuan an Pasaltha sai thuama an lo wanga an zui thu tele lalpain zui lo tura ati poin arukin ron chuak an ni thu te chu an soi ta vek maya kan lalpain a hria thuna phei chuan khuwa tang hian min not chuak du ge yang kan nun in zuan I chuan keni po khuwa kanom zui thei to kher lawang in bula lo pem in rem ti chuan lo pem kan du mai thei ni an han tia RALDOTAWNA chuan atoke ti khan in Pasaltha ruang hi hlomula in lalpa ne na chuan engma zep ni lovin thudik tak so yang chu dot in soyan ero chuan in lu tan turin khoi muna po karon zong chuak le nge yang chu a han tia chumi nu chuan mun pui wal rol te po chuan lom thu soin an Pasaltha ruang chu an zon ho ta ngala mun pui kholama ve thung chuan lalpa ngur sai lewa chuan a Pasaltha sai thro mela mu khan angai atha thei thot lova lal in a thlen nu khan tlanga pa chu ngai ven turin atir zui ta hala arin ruk angein athu oilovin tlangwal engamazat nen an chuak loi ti hriat chuan athin arim kher mai an ma ni wangin an khuwa chu din mun hlom taka ading ti a hria khon bolu pa te chu rang taka ko khomin thilom dan chu a han soita zong zunga an Pasaltha sai thuama chu nungdama an mule an be sei to lo thule bungzar wal rolten
an ron be mai an lo wang chuan atuk zinga palai kal mai that thu te chu an soi ngal ta zung sunga khon bol pa te chuan an khodin mun la oma ai chuan palai kalvat atul ani chu an ron ti tat clear hloma palai kal tu te an ruat fel nu chuan an tlangwal mi sombel ten zui seti in an ro rel chu an ti top zui ta ngala ti chun zamin zu te an khon thlia loma leng nar ar a khon ma deuh lek chuan pon lama tang hian lalpa kan lo lu thengem ti in lu ron dil thom chu alo ngala tlanga pa chu rang taka chuak vutin reilo te a chuan alo lut le ngala bongzar pasal thate zui tu te lo kir thule an pasal tha rong an ron zon hot thu chu a han shilta lalngur sai lo chuan mi pahni ron lu to se han tia tlangwal pahni chu an ron lu nu chuan khon bolu pa te le lo hne na chuan tlangwal te chuan thilom dan zong zong mai om ye lovin an soita an pasal tha chuan a cholu ani thu te thalle silai manga anin beina a anunna a hlau dan zong zong te chu anan soita chuta an pasal tha RALDOTAWNA chengrang le thalka ane so ziale an pasal tha dang te po ro thap thiau an ni thu da chu war takin an soi zui boka an pasal tha an lo wanga zui tamai an ni thu te soin ngaidam an dil tamol mol mai lalpa chuan thindim deuh takin ke ain sai thuma chu in hlau zokamo in lal kan nilvem ni ka thupek po poisalwa min ton lui mai chule in chungchang chu zarin nge ya hian kan relang tuna chon ho toro sai thuam rong po hi anin lama wadaula tlangwal tu ma in men pui turani lawang pasal tha phum po in phum lo tur min phat san che khan ka khomi ani na chu a lo to chu wang chuan a dole a chung ten an malin in boi pui ro se a han tia tlangwal ten an pasal tha rong anin lama an wada chuan lal thutluk na an thil ngal boka sai thuma chung te chu an tap roi mai insan an ni ti le lalin a khole tu ya a chiar to lo ni ti an triat phei chuan an zakin pem chua mai chu an ril ruk ta hil maya mi puiten an pasal tha sai thuma thi tu an triat rolin lal thu pek an triat le phei chuan tuma anin lama kal ngam po anom lo reng ani zan khoin sai thuma chung te ho chuan an tlai war puya jinglama an mani ngein an phum felta ni lal chuan a thu oilo tlangwal te sai thuma zui tu te zong zong chu kop khom tirin lal tual zola chuan an ron kim thap no chuan ka thu poi salawa roshan in rela wangin in chunga hian kalung oilo tak zet zetani amma ero chu ka ngai dam na sang berin sukchin in choi theu turani chung ba ka phungvel in pompel thailo wang he ka ngai dam na sang ber pom thailo le poisa lo chu khuatang hian indu phot chuan in suak theyang ti in thu top chu han siam ta tlangwal te po chuan an lalpa chu fing an ti in an za pha hle mai angil nei na chu an chuanga rilom taka a khoi angila a thu zom tur chuan anin bot sai thar le ta sau zoka RALDOTAWNA le a pasal tha rol te chuan si pui ngolam pan chuan an let le to a mon pui lal pa thu pek lova aru ka lo chuak ani wang chuan mon pui lam pan zui chu tula an ngai ta lem lova ni an lal pa chu athutia ma ading khetang ti an ring ket tat boka si pui an thlen chuan an mi man te chu RALDOTAWNA chuan an khua an wakai thule lal pa nen thuan thlun dan te chume nuwa aruka pasal tha sai thuma le mi somni velin an ron dan te sai thuma ti lo chu annun azu vek nuwa akir tir thu da chu ashil ta vek maya mun pui tlangwal an man te po chuan an lalpain annun na angai hlut saksia an riat meu chuan an lob ema RALDOTAWNA hena chuan pasal tha kan lom tak set setani intan nok sakin kanom zui to hak lovang ti kanin tiame chumi ruale ro chuan pui in ngai phot chuan kanin hong rengania an han tia chumi nu chuan an ni panga te chu an ral thuam an pek kir le vek nuwa an chua zui ta ngala
si pui ngo hian si lian pui te po a nual maya chung chu sa te hian an bo hle thin tlangwal then khaten thei angin thing te chu an lo ki to boka kholama tang po chuan tlangwal tamjok betliang mun hun vela chuan an ron thlen thei mai an be sei to bok nen tlangwal ten abul loka si tui al thadek mai an mu thu le chi tenga ta na tlak an rin thu te chu an ron soita sap loma chu RALDOTAWNA le an upa sang ni ra chuan an han en chianga upa sang ni ra chuan thei a han sa tira ni sa chuan han phota an be siang ein atak thale mai tlangwal ho po an lom tak zet mai ni mundang pan boy ngai lovin an kho chung turang e an do hununa chi an la to mai to na ni si tui akang mai lo nan abul vel thing te chu kit lovin an hung thata sau zoka chikur mun tur chu apan na tur kong nom devin an siam zui boka khwa tlangwal te an ron thlin kem nu chuan an ha don bok nen na chu nak tuk lama tanga tan mai chu an rel ta zoka a thenin buk an lo zar bel mek boka then khatin e rong an bol boka chome jong bol te po an kat nuk mai uluk takin zol buk mun tur le lal in tur chu an jir chian nu chuan zanria te kilin chu ni chu an mang liam ta atu khwalo war chuan an thei anga zau chu an va tar ngala an tam tham boka ari khian ari rum mai nilenga an du to ka khomun tur an then fai nu chuan atuk lama zol buk le lalin sak chun zom ma sak le phot chu an tum ve ta ngala bungzar khote po in an khothar kai tur an tlangwal ten an pe fel to ti an riat chuan apuya noi chuan an pantam mup mai an khothar mun an thlen chuan an mun tur theu lalpa ro man ein an rem siam le zong sunga chutiang chuan hun an mangliam chho ve le ta zel mai lalpa chuan an khothar minga tan chuan si tlang pui ti ina vota bungzar khote chu si tlang pui an lo ni ta ani bungzar pasal thate tia khotin thang chho khat khopa ming lo cher to chu tuna chuan si tlang pui an ni ta ka wangin tu khwa ma chuan an threlem lova eng tiang takin chu si tlang pui khwa chuan ming ron cher chho liang mo RALDOTAWNA chuan alom pa chu somin an chung ta thlan mun tlo tur chuan an kholhui lam bungzar chu an pan vele to naw chu fa khun om vela chuan lung chhengo an luta puka a selena mun chu chuan vor nen chuan an han tlo chuan vor po chuan helai hmuna hian hetiang anga puk tha alo omreng mai chu makle maya an ti deuh nuwa nuwa chuti lai chuan ral khata chengrang han pok dot thom chu an thezui ta thut mai le thom an han ngai thlak le chuan voi ni vel apok le thom an hriat meu chuan RALDOTAWNA chuan lompa tiro tranpui ngai te anom takin iwa chian tiang miang ti in chulam pan chuan an chuak vele ngal top maya an nei viau to tia chuan trong thom an theta pakhat hian kan hol vek to che in pe mai ro a han ti khurkura chu pa bok chuan i far no hi kan lal fa pa no pui nei to don aron ti lengat mai RALDOTAWNA te pani po chuan an nei phe ve zel boka amu chian theina lai an thlen chuan mi pali lai mai hian mi pakhat hi an lo hual meka ma se chu pa an hual be chu atran mun athat em awang chuan an po mai ngam lo hi lo ni a an thu le hlangai thlak pho chu tha an thriata wangin an lo thlir tar ngot mai ni an mi hual be pa chuan mi pa chu in ti be siambo ka thok trek chung chuan poi mong hang ho tan hian ka farno hi karem tingai lawang alo tilet be char mai an thriat do tak an the to boka an nai theyang bera an to nu chuan ram hrui chu thom dim tak chuan an han la khom zong sunga ruavel loading chu mun thum vela chuan an thlung khoma a mor le lam chu chuan vora pek pa in nakina iron ti chelai lai thoni o ati nu chuan in ring tak chung chuan khaya pute u eng boina nge in to a in thoma pathave chu olo chhuana lam chu mi pali te chuan an hoi rol ngal thup maya
an zinga hotu pa ber ni om tak chuan tungei ni a iron in rol vengot chule an ti deuh muk maya RALDOTAWNA chuan dikna thantu lu sei tlangwal kani ngai alo ti san mai sia chu pa bok chuan iwa han huai sa reuh vemole kangen mu hian I thlok per soi khapin adeng mai tur chani o aron tile ta sak maya RALDOTAWNA chuan chu zong afin thla kher lawang le kanauten an hual bil vek to choni o ati lai chuan an sir ton ton chu aron chet lai lai hlama chung mi pali te po chu anin en he holom mai RALDOTAWNA chuan ing cheng rang kha pai thlabatula thang that du cheu ni la kanaw te gen mu in dong vek to ang in boy ne ro ka hriat pui ve ho lo cheu ma se me chia an du lo chung chung in troi lui ero zong mi pa po ka sir lo wa cheu aron tile ta ka chuan chung mi pali te chu an thinarim to hle maya ma se in tiklai point ngen mu dong thereng an ni tiam thita wang chuan an ho to pa ber chuan kan panin kan soi felang aron tita sek sek mai RALDOTAWNA chuan idu athuni mai lom aron ti ol sam et mai box sinen chu pa chuan amilu lak chem chu phor chuakin kha o lo in ring ro thi pa chuan aron vaileu ta zok zok maya RALDOTAWNA chuan a hriam po chu lo chuan ngun takin chu pa chu alo en reng thunga abul aron vai thlen chuan sir lama person nola chumi rol chuan a chem vaina ban chu man chotin nunglama chuan lakwalin a her sak zuita chu pa chu tre hal thot mai aban 100 tor mai chu na ti kher maya a chem po a thlau ta bal mai chumi pa chuan a hnung zanga tlo zui chorin leya chuan chu pa chu atlu bok khup ta thor maya RALDOTAWNA chuan alo ngak le ran to mai ma se aron tholok thei ta reng reng lo maya theile wa ron din chua pa chuan aban dinglam achem humna a her sak chu atlia kani ti riat tak mai hian a khai oi zoi ta nak maya akut velam chuan aban dinglam domran chung chuan chu pa chuan kanaw te hi chu kalti sam ro ti pa chuan amazona aron thing thi tarap mai anaw te ho chuan RALDOTAWNA in sol thiam zia chu munom thirin an lo thira chuti an ho to pa ber atlom ta kha chuan an ni po chuan an man ro te chu an the thlanghal ta phak phak mai RALDOTAWNA chuan lompa an man ro he lo khom sakte an ti ta kha chuan wora chu lo chuak watin an ral thuam te chu an khom sak zung zunga chumi hnuah chuan chuan wora po chu lo chuakin an mel ma te chu an tring mit zui ta ni an wachan chua tak tlangwala chuan kalom hle mai ki hi zakhuma thuam pui kho tui liak kania ka fornu nen thingpura kan chuak lai chu luilam ka kal hlanin heng mi te hian an lo hruaya chu karon zui zelani an ni ho hian helai hmuna hian min lo chang ni hi a han tia RALDOTAWNA chuan chung mi te chu hnai chilin khoi khuange in ni engwai nge zakhuma farno chu in man ti in vin tak mai hian han zota an ni chuan vombuk khua kan ni kan lalfa pa biang zan lo tan kan lalpa sha ke pan anu pui tur zongin min tir chuaka ma se tu ma hian Pasaltha an du lo wangin man tur zongin min tir chuak le kan han wak chuak kan morem chang buk sine ani kha kan shroi ta mai ani a han tia RALDOTAWNA chuan ani le engza che ke ni tuna nula chu khongin da tia azole nu chuan an ni chuan mi som kan nia ani chu kan kholam panin an kalzel kan thian ten an hruai ni Pasaltha hol kip thanga chuan ke ni ho hi lo chang turin helai hmuna hian min da ni ti in an lo changa man mo tak chuan an nu chu chuin an mi man chu an chom hal boka mei che hruai an ni wangin an kal chak vak thei arin omlem lova an mi man tenen an ni po duang tak chuan an kal chak thei chuang lo chu wang chuan RALDOTAWNA chuan lompa zakhu manen khan lo chomula kalo wakal masange ti in an malama chuan akal ta zarsara thui fe akal nu chuan phua po thim su to mai an malam la fe a mei khu chu mu chuan
ria munan sual dona ni ti chu a hriat theia chulam chu chian phot adu wang chuan saktakin apan phei ta ngala arin angein an midu te nge ni ti a hriat nu chuan an mun ma vel ta chu a han bi chianga andu ang toka a bi chian nu chuan an nu lama let lein a thian te chu along ngak ta zoka reipo angak lo tia chuan a thian te po chu anon thleng ve chop chil ngal mai poka RALDO tawna chuan an mi man te chu an puan ven zai thler sakin an ka a hno nan a mang zui ta mia mai chumi hmuna chuan mitevin an phuar khom ta thilom zia a thian te hril nu chuan virule kan nei tur an lo chu meka helai a chuan ilo bol than lo me miang ti pa chuan a han kiai suka a thian te pani po chuan an hre thiam ngal maya RALDO tawna ruam mana chu ngai thlain an mel ma telam chu an panta tham hloma buk tuala chuan mi panga te chu erong bolin an lo thu khom lai hloma an mei cheman bera ro chu buka an da ngei turani an jinga chuan mu tur om lem lova RALDO tawna chu buk nung lampan chuan thom dim takin atol pheng hala arin angei main pakhathian alo thut chil tarun mai midang te la chuan an chunga engei lo thleng don ti hre hek lo le an nui bok mai an mei cheman chu an lalfa pa nen a thlen ma nom sit bol nana man masak an tumani ti hriat takhian a masak dan turin dot tu te chu thum an lo vor boka buk chunga chuan nula han tre that le in chai thom an hriat chuan poi ho chu an nui deuh thu hlom mai RALDO tawna po chuan man mo ngai hle ti hrein buk chunga chuan tol lut tanghal vata poi pakhathian nula puan bi chu po thlak sak tumin an lo in pot chot chota voi le khata anung lama tang chuan poi pa chu amoi hubbetin aring ru han throi tliak mok maya thom dim takin le a chun ngat thlain nula chu han pan thuaya nula la chu a lau em alo rak chul poka nula bula thlen chuan amoi hubbetin I u zakhuma thian takan ni ti in abeng bula chuan kun niamin a han thil sap maya nula po chu a thota hoi mai buk nong lama chuan thom dim takin a chhuwa puizui ta hala an thian te an va fin nu chuan ven thon tur an nei tolo boka RALDO tawna le chuan vora chuan chung poi mi panga te chu an pan ngala zakhum ero chuan tran mun siamin chingrang kaw sanen alo veng thung don ani chutia lim taka an nui dar lai chuan RALDO tawna chuan pute u in valim dar ve aron ti tak thu ta chuan an lo be se lo thil ani bok nen an phu chiang lom kher mai an Pasaltha wal khip thanga chuan wai lu sei ui chewlek suknia an tia RALDO tawna chuan ui chew poi zo te hurai chuan an lak zo ke aron ti le be sak maya poi Pasaltha wal khip thanga chu a thin rim kher mai thin rim deuh mai hian ilu katan khopang ti pa chuan aron pan cher maya chuan wora po chuan zo te hur tik tak in ni aron ti vele chi mai zong poi ho chu an vai mai chuan an ron dok chuak ngal zok maya ma se hol kip thanga chuan ding ro hei chu ka chan polani lu sei ui chopa in ding role ron ti pa in RALDO tawna chu aron zuan ngala RALDO tawna po nung tol lekin a kol nam chu avai chuak ve zok mai ma se poi khoilo chuan phim khur zok chuan anin vele ta theu mai RALDO tawna cheve thungin voile khata tlan koi zokin hol kip thanga lama tlan chu a thlen ma deuh chuan a ding thut maya a kol nam chu avai zok boka hol kip thanga khan RALDO tawna lo tlan koi zoka hoiton zokin a zon aran thlen don khan lo salir top tomin amiru lak chem chu aron vai chuak zok maya ma se RALDO tawna adin ta ka chuan a chem avai laklo to si RALDO tawna ko namin a shok bok aron tai thler ta kha chuan makti taka meng pol ro chung chuan a shok chu a hup chot maya ma se hup sen ani lo thisen chu aron chik ngal pot mai chingrang aron pok to ta poi pakhat RALDO tawna aron tin rek tu chu a hlom tanok mai
khatia RALDOTAWNA te in bei lai khan poi pani hian chuan vora po an ve ngala pakhatin chuan vora chu zuan ve ngala mase chuan vora chuan ol sam tak mai hian chu pa hnuailama chuan tol lut zuain a chem chuan a kap chu a sat te reng ani kha a vai hlo fun zong a mang thei to kher lowang le chu thil chu pakhat chuan along mu chuan a hlau deuh nge ni a tol dor maya chu ti laia chingrang ron po ta ka borok chu a ron ti dai ta oidang pani ten lau thong taka an hriam ten thlau nu chuan Ziaktu ma poron chuakin poi ho chu a phuar bet ta mi mai Ziaktu ma farnu po chu lo chuakin Ziaktu ma chuan an khoi na tle na lo chu a lo zot ngal zong zunga Ziaktu ma farnu po chuan an khoi na man lo thu te a lo soi ve boka poi ho ten ei an lo pe to boka an ei rong bol sa chu puar taka an ei nu chuan RALDOTAWNA chuan an min man masak te chu chuan vor le Ziaktu ma chu hruai tirin chung an min man te hena chuan lu sei te chunga hetianga in chet le chuan ke RALDOTAWNA le ka Pasaltha te hi kan ngoi mai don lo in buzol thlengin kan ron lut chua vek tong chu tia vong nu chuan chempui pakhat pein an chua zalen te zoka chung poi ho te po chuan RALDOTAWNA chu an lo hrena meu mai ama le chuan vora rongot po chuan in zanu fa chu ol sam takin an chingdar ne hle thei don ani ti chu an chet phunga an mu to wang chuan an the chiang hle maya ma se lal nei an nia lal thu tua om mai tur an ni sia an mani ro chuan lu sei te poi sai ro chu an lau hle to ni ole kha zong kha ton tumata na kan ron da thei te chu ani le ta e